Japan Sipai General pakhat Yamashita aro thuhruk hi khovel aro thuhruk a chuan atam ber anga hriat ania a hlut zawng hi dollar billion za chuang hnap tura ngai ani hero hlutam tak mai hi Indopui pahnih na hunlaia Asia khomwal puya Japanese hoin thil hlu an ram opte atanga an lak khom nia hriat ania chu ro phumruk chu Philippines mi pakhatin a hmuh chhuah dan chanchin vel kan ron tar lang don ani the PB channel clear meka khongain ka channel hi milo subscribe sak vela tin ka video hi milo like sak ve ngei bok don nia Legend of Yamashita's Gold hi khovel indo na sumlak chanchin zinga thonthu ngaihnawm polania kumsang kha zakwa somli pani khan Japanese Imperial Army te chuan Asia ram chim chak zong chu lo tling takin an runa mason zelin aram indot dan chuan an la zela raman lak pa chuan an ro hlu te po chu an la tel zel boka hero lak na operation hi amingatan Golden Lily ti mangin abuai puitu ber chu Prince Chichibu an emperor unau pa ni he Golden Lily chet lak na hian engkim ral suma chang thei to phot chu an la zela temple black market misual ruale library thleng chuan arok theia piang chu an rok zela chutianga rawan lak vak ta ka chuan an thil hlu lak khom te chu a nok tran ta a Japan rama an kier puile ngei chu angai boxia ti dan turan ngai to fe nu chuan rangkachak zong chu an chuang tuya hetianga an chuan tui hian rangkachak hi khoya tanga an lak nge ti a hriat thei to don lawani rangkachak an chuan tui nuwa chuan rangkachak tlang an siam le a chu chuan lak son vel ati ol sam boka chung an rangkachak ru khom thahnem tak mai chu Philippines a chuan an kalpuya chuta chuan longa Japana phur mai tur chuan an da ta a he Golden Lily chet lak na hi atluangin a hlo tling le a ma se tun tum chu buaina an tok tatlat mai Japanese sipai tele US sipai te chu Pacifica thliar kar te takte midway an tia chuan anin tok ta a long mang chuan anin sai dupa nili chung lekin US sipai chuan Japanese ho long pangalai mai chu an tipila an thlona zani somsari izet chu an ti cheboka sipai sang thum zanga vel lai chu an that bokani Japanese ho chet lak chu a buai ran ta a an rang ka chakte po chu Japana han phur chi rual ani talova ti dan tur tharan ngai tu anga yani tomoyaki Yamashita chu mo phur tu ani ta a chutianga Philippines a rang ka chakne na tang chung chuan Yamashita chuan thilmak ati anga yani Yamashita chuan chung rang ka chakte chu lakson thei ani ma chu thuhruk a thaber ni inangaya ro thuhruk na tur za somsari pangalai chu Philippina chuan azong chuaka chung a thuhruk na za somsari panga te chuan rang ka chakte chu Japanin ne na an chan ma chu alo veng thadon ani rang ka chakte chu athukru ran ta a Yamashita chuan chung aro phum na map chu asiam tira he map hi kot manga ahim theidan tur bera zia ania kot hriat lo chuan he map hian omzia nei lo ani an rang ka chak thuruk na chuan bomte grenade tele thangte an kama map nei lova helai muna lut te tan chuan dama chhuah thei to lo thlukani anda na te chu thuruk to pani ti lan tirnan ada tura an chhor ro zon tu tele a hmutu te chu an ka phlum zel thinani October tha kumsang kha zakwa somli palia chuan American sipai te chu Philippines a chuan an ron chetran ta a Indona chu a chuak zui ta a he Indona hi Pacific Indona a thisen chhuah tamber na ani hial mai thei ma se general thachung chuang Yamashita po chuan American sipai ho mason zel chu ati top thei lova ati thei om chun chu arei thei angber American ho lo bei let ve chu ani arote phum zo man chu atum ber ania
April sangkhat zakua somli panga chuan Japanese ho chu Pacific Indona chuan an chak zo talova Japanese General Yamashita chuan ro chu a phum zo man angai sia Bajio khopuya chuan a in nu kira man mo tak le chi ai tak chuan ro chu munza somsari palia chuan a phum fel to a aza somsari panga na tur anu nung ber chu a buai pui meka hun tamaliam tak tak ma chuan a che thuai angaya a engineer thaber ber te chu a thuhruk na puk ti fel tur chuan a tir chhuaka heng engineer ho hian ro chung chang le thangan kam dan vel te chu an hreveka ma se thil hriat lo pakhat an nei chu Yamashita ril ru chu ani chutia engineer ten thangan kam don lai chuan Yamashita chuan bom chu ati puak ta a engineer te chu rangkachak thuhruk na puka chuan an thita ani thathum nuwa chuan Indopui pahnih na chu a topa General Yamashita chu Indona a thil sual ti a thiam lo chantir ania arangkachak thuhruk na chu a thlan thlengin avong him tlatani ani lo hi mi pakhat chia rangkachak omna hria a om to a chu Prince Chichibuwa ani ma se kumsang khat zakwa somnga pathuma chuan TB awangin a thile ta a tuna chuan ro chanchin chiang taka hretu te chu an thi zota ma se Philippines a chuan Indopui pahnih na zo nu chuan Yamashita a ro chung chang chuan soi ala hlo renga mi zong mai chuan an ngai ven ru renga chung thon thu hria a Salian zinga mi pakhat chu Filipino tleirol Rogelio Roasani ani hi Roger te in an hrelar bera kumsang khazakua somli pathuma piang ania apian kum hi Yamashita an rangkachaka phum kum kha ani Roger hi chung koret heive takatanga Salian ania Bajio a chengin tala siam tu ve mai ania an khua Bajio hi Yamashita an ro a phum nun ber na mun kha ania Roger chuan an kho che vela chuan ro chu an phum ruk ve ring tlata ro chu ama thu chuan a zong ve mi mai ani a thil ti tur pui tur chuan metal detector chu a lei nge a ma se a thil mu chu om chun chu poisa hlui to tak tele Japanese house lai mu te chau chu an nia ma se chu chuan a rin na chu a ti nging ei lo engtik nia ema chuan nau pangani lai atang to a alo suang tu thin ro phum ruk chu a mu a in be sei tlatani kumsang khazakwa somruk pakhata chuan Roger chu a beidong to hle a ma se thil pakhat a ro omna hnai theina tur chu anei lau maya chu puk me pani hetiang ang me phi a hun lai hian tam tak Roger hian alo muto a ma se chung map te chu alem vek an ni hloma ma se a map mu chhuah hi chu adang lambi ka he me phi Japan sipai siam nge yania ma se abuai na ber pakhat chu map chu golden lily coat manga zia vek ani tat mai chu ani ma se a beidong du chuang lova beidona hnekin ro phum ruk na chu nai sotina in hria kumavei nuwa po chuan engma chu ala mu chuak thei chuang lova ro phum ruk a hnai zual theina tur chu mi pakhat Eusebio Okubu ti mingpu chuan alo hrila Okubu chuan Roger hnena chuan Japanese strong let tuwa atran thu a hrila General Yamashita atana strong let tuwa atran thin thu a hril boka Yamashita an aro hnungber a phum dan chanchin vel te chu a hril boka Roger chuan beiseina sang tak anei bel le ta ni heti hunlai hian Roger hian a hriat lovin elpui rozong tu ve tho chu aneya chu Ferdinand Marcos an president ani kumsang khazakwa somruk panga chuan Marco chu thlantlin ania ma se nuwa chuan dictator duam tak alo nita a sumle ro chu abuai pui berani Yamashita ro po chu nei nge ya duwa a hote chu zantira ma se engma chu amu chuak ta chuang lova a thil ti dan chu a thak ta a Philippines a chuan rozong tu te tan dan tharasiama rozong tu te chuan an zon tran na tur chiang taka soin an the lut vek tur ania heti hunla hian Roger chuan nupui ania nupui fanau nei dona wangin Yamashita rangkachak chu amamo na azualani
Roger a chuan Marco a dan siam ang chuan a rozon na tur chu chiang taka soin a the luta permit po chu a nei ve ta a mei sangkha zakwa somsaria chuan a permit le a map le okubo a thusoi ngai to aran chung chuan Roger chu a nei zong ris chuan yama sita rang ka chak thuhruk zong tur chuan a chuak le ta lo fa te la in anun pum chu a hlan ti la kan sei sual tam om love ahu ho chuan okubo a soi general yamasia hospital bulvel ram noi chu an dai dar tran ta a kar ni chung vel chol mi alawa an zon nu chuan Roger chuan puk pakhat chu a mu chuak ta a puk chung metar zavel an lu chuan leivung chuan puk chu alo no khat vek maya an kong chu a to pani tamaya Roger ta ne ro chu chin chhia na tha takani Japanese ho chuan puk chhil nan dynamite an mang nge ni ti a hria Roger le apol te chuan chu puk chunga le chu an lai tran ta a Roger chuan he puk hi Japanese hoin an siamani chuan thangan kam ngei don ti a hria ma se anun chu a tha pangai ani thali zet an lai nu chuan an lut lang theita a chunga han lu chuan thil pakhat a hmuwa chu ru ro Japanese uniform in bel chu ani Roger le apol te chuan kar khat chungot chu puk chu an dai dara ma se engma chu an mu chuak lova Roger chuan poisa pek tur nei to lo wangin lo faroi tur po chu anei to lova a thil boi pui po chu beidon san mai adu to a ban san ma voi khat chau ti in metal detector nen chuan an kual le a metal detector chu aron chik wat maya chu metal detector ran chik chu Roger tan chuan khovela rimoi ber an hial ome arik na zon chu alai vata bangle lam chu alai pop ta Roger alu chia chu ading ngal chota athil mu chu rangka chaka siam budali mani chu mai chu alani lo abul vela chuan thing manga siam bom hi alo in tiang ur maya a hlo lak ni tur chu alo thlengta bom chu rangka chak tlang hlir chuan alo khata yamasita ro phumruk za somsari pangazinga pakhat chu a mu chuakani aswang tu phak bakin rangka chak chu alo tama Roger chu budalim keng chuan a hoa trak le puitu midang nena rangka chak la tura kir chu angai tu arau rawa budalim a en reng lai chuan thil dik lo chu om tlatin a hria budalim lu a han thlon chu a chunga chuan lunglu alo khat veka chumi jan chuan Roger chuan budalim chu thla alak puya athil mu chhuah chu a document ngalani athil mu chhuah chanchin chuan Philippines president beng chu a thlenga president in ma alak masak berna chu ti lui na man ani April ninga sangkha zakwa somsari pakhata chuan mi tu ti hriat lo te chu Roger ina chuan an cheta athil nei zong an lak saka Roger chuan rukru ho chu police ne na a reporta ma se Marco chuan police te chu a control veka a control lo om chun chu media hawan ni po aral ma chuan chanchin thar la khom tu te chuan Roger chanchin chu an nei mana president chu athina ur hlea ahnu kar ni vela chuan midang tu ti hriat lo ama aya tam chu Roger ina chuan kalin an chelea Roger chu ni tam tak chung an dopa a soidan chuan secretin an depareng thin ani ome an vua electric mangin an sok boka ahnuwa chuan Roger chuan affidavit chu sign in athubuaya chuan Marco chu a enroll lo angin a ziaka rangkachak a mu chuana puk po chu a omna a hrilta Marco chuan rangkachak chu ala mase kumsang khajakwa somriat paruka chuan mipui helthen khat chuan Marco rama chuan buaina anron chok chuaka Filipino mipui te chuan Marco presidential lal in chu an beita chutiang thil a thlen mek lai chuan Roger roha sanun chu ti chiat ania an ngai sakna hliam te chu ti dam thei ani lova amit veilamin khua a mu thei lova asum aza omna le anupui fanau te chu a chan boka Roger hian engkim a chan ani mase Roger chuan ngai to na alanea engkim a hlo to
lo tur dang engma anei to lo ti a in hria Marco a thu buai chu a file le ta a hnu kum khat kum sang khat zakwa somriat pakwa a Marco a thi thleng po chuan a case chu alakal renga kum sang khat zakwa somkwa paruk July a chuan Marco an Roger a thil mu chhuah aruk sakani tin dollar billion somli pathum chu Roger a pe kania ma se Roger chuan adik na le alo man chu a muman lova kota a case an rel mani in kum somli pakomi chawni in Roger chu a thi manani mitam takin an ngai dana chuan yamasita rang ka chak thuhruk za somsari pangazinga pakhat a muchuak mai ania adang za somsari pali te chu mu chhuah turin an la om renga an ngaya mitam takin vo in ni thleng hian an la zonga hero zonga nunna chan po mitam tak an om to ani ole khati zong kha tuntrumatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong zong te in zawain video le kanin mule theu don nia